Hei kan apple hi kumin chu par tam khawp mai a par pawh hi a lo mawi phian mai hei apple par hi mak khawp mai kum dangah tiang hian a par tam viau ngai lo a kumin chu par tam hian en chiang ila thianghlim sar mai a ka rinai hei par tam piah lamah a mawi tlat hetiang hian apple par hi. Mawi ang tih pawh ka lo ring pha lem lo a, ka lo hmu ngai viau lem lo a, kum dangah pawh par ve tho na chung kumin hi chu a par tam kung hi la lian viau lem lo nan damdawi ka pe a ka hnung thla deuh khanin a ngaih ni tur a ni, a par tha khawp mai a, kumin chu hei a rah pawh tam viau tur a kan ngai a. Chung lamah pawh a var deuh hlek a a hmuh fiah hlei thei lo a a par hi mawi tlat a rim te pawh a tui a hei a umm a hmui rem rem mai apple par mawi tak a nih hi umm a hnah chawr hmain ah a hnah chu rawn chawr tawh teuh a hei a par hmasa a nih hi U_S_A thingkung dangdai na em em chu a hnah chawr hmain a par tur ang chi hi chuan a rawn par hmasa a dangdai ve khawp mai.